Social Welfare Minister Pilerin Puin Chungchangah Bethel Camping Center and Koltuten Sarkar Thopui Andu Tlat Thin Lauti Asoya Center How to Patsu Arang Thayang Birakom Antum Thua Soi Voin Chotnua Apisa Tuthar Thedar Tote Akomna Minister Pirin Puichuan Sakorti Chuna ṭBCC Munma Chu Sarkar Sum Cheng Vai Bel Chenhi Mangasak Ani Thule Hemi Awang Hian Sarkar Chu Aintinei Tua Anin Rail Ball na po in road Hetilaya cheng vai bel cheni tilai takhi amakati ang reng khop mai chanchu he hom hi farming society in register mi alonia ma se sarkar tang chi se cheng vai bel cheni adong thei hi enge chani odi ha karil ro ama tin adon rengot asak na tur ta na don ti khania contractor po an omlem lo ti na ni chunianga anei tu pa hian asamop mop mai ani mel riau lan dana chuan tu thu sam viau lo le ngala do ma se center lam anin honglo tlat thin ti asoi vandoi thak takin ṭBCC hian sarkar thopui hi andu thatat lawa keni chuan ṭBCC hi kan ta kan lo ngai me ma chan chu social welfare department atangin congress hun lai khan 2 crore pe a hun te ko an sak ani a chu ba congress hun lai 2 crore cheng vai bel cheni pe an sak ani a chu chin ka soyang khan farming society register ni mi lo le ngala sarkar hian angai sak chun ngai sak hle mai ti po langa ma ro chu cheng vai bel cheni ma khumi le khan sak chu amak ka ti ang reng deuh hle mai tin ṭBCC hi amai ka lo tan ve to thina ke chu ka tan deuh ngara a muna te kan omlem lo ma ro chu ka to ve fawa tin kan thian ten oma kan chungte ngei te po an lo om to a ke chuan han soi sel em ka thlem lowa then khat soi dana chuanin aswal zual deuh hlek te alu lul zual deuh hlek te hian oman ti zual bi ka ti kha a om then khat te soi dan kha ni ve mai boka chu wang chuan tlang ka matang kan lo hriat mai tong moi lo ni lo sela dam doi ti hoina an soi pia kan oi zel chuan min bum hnem don nu tuka chu wang chuan dam doi ti te reng hi mi bum shat mi bum thiam tong kam thiam an ni hlom bok sia chu wang chuan tam tak soi hi chu a lem hi om don ani ti ha ka hriata wang khan kan oi du lem lowa ma ro chu rin ai khanin a viral na sata phiana chu wang chuanin a tak chu om nge ni ti kha thil chiang ani a thil dik lo thil fel hlel chu om ani ti kha chiang ta viawa tin hei kan sarkar te an ron ṭawngchhuakta boka chu wang chuanin chin fel thuai ngai thil om ni in alanga en chun zum leang chuanin a the anga tam in rol te poi kan chap thin ani kumin mai po khan valentines day a khan ṭBCC kan ril rol lian pera cheng tam tak seng in e tur tuin hai tin reng kan siama ti chuanin official tam tak an zukal tha a nurse te kan try doctor te kan try a dam doi a thona sem tur te kan kenga tin chu mai ba ka psychiatry te kan keng kan try boka ma se gi tir min phal tak lo wangin lungnu takin kan naw te chon lo hole ta min ron phone a rem hom dang tlo mai ro tin ka lo ro na ti chuanin hom sang kha an tlo kwai ta ani a chunga lu tiran phal lo lai takhi sarkar me po lu tiran phal lo ni chuanin tle mahan chin fel ngai chu om hle ti a hriata chu wang chuanin sum le pai lama hian mishing te hi kan chak lo ani deuh ber mai sum le pai a hian tu te po hi kan duap zul hi ni ber mai chu wang chuanin thil fel lo lian tham tak om ti a hriat hle mai
rin pui chuan ṭawngchhuak Bethel Camping Center en kol lai te an chhuata khum huma chuan rui hlo tal buai zalen ta te buai pui vat chu an ril ruwa langma se ada khom tur le thil danga an tlin ri lo nia an shiat thu asoya ṭBCC ho to pa chu komvat an tum thu te in biak na nei pui vat an du ti te asoya rui hlo ngai kholai wak ro lai tur te buai pui nan chuan ṭBCC bok khu ti changtun angai nia an shiat thu te mumal zo ka an kalpui dan tura ruwa manna nei pui atul nia an shiat thu asoya ṭBCC ho to pa hian sarkara in zialu adu ngai lova pathian kauna adon da ṭawngchhuak Bethel Camping Center ṭBCC hi mitam tak chuan an sela adik ve reng mai thil pakhat kan soi ve du mai chu hei college hostel te class 11 class 12 class 10 hostel om te po hian kan hre thau ome hostel hi thil nuam ani viau lova then khata chuan lo free viau mai theya le in nga ta phe chuan in tu ma hian kan be sei thangai lo ni hostel om to chuan kan hre ome hostel a hian le in thatak tak hi kan viau lova tin buaina om nge ke thin hostel a po hian girls hostel kan ti te college vela te po hian buaina hi om nge ya chu bang chuan khutlai home nge tong moi lo ni lo sila rui hlo ti ho da khom na khwan buaina chu om nge don ani chu bang chuan in mi pakhat ringot po en kol har sat te lul nen asang chuang han en kol khu chu thil ha thak le hau tak viu turani ti asiata en kol tu po afak om rualin thil fu lo deuh chu omani chulai tak chu om to ten aru lang rot rotin an soi chuak fo thina tuna point farming society hin register nge lo chuanin thil fel hlel hi om nge du ni chu wang chuan pola din der ni chun farming society hin register ila chu kan ti mak mo ani sarkar po hian hatiang tur to po hian pol reng hin nor to po hin nor vesela thil thani in ka sia khati chin kha ni phut sela a thange